kumsak zakwa somkwa le pariat khan Diane Beasley chu kumthum chung zet nu thloi lo ni ve der to a tun tum hi nu thloi nun atum thum man na ani to nge nge anu la lai khan pasal thotak neya chung ko him tak din kha thupui ber thina ma se in nei na hi be seng chuan alo ol ai zong lo a pasal ma saber anaya alim viawa ma se anu rei lo te a har sat nan neya anin tranzui le maya avoi ni nan pasal la han nei le a hei pol atluang ta chuang lo be se na sang tak nen avoi thum nan pasal chu han nei le a hei pol atluang ta chuang lo a to pa nin thren le nge nge a afanu nen anu final khosuji ve ta no no a tuna chuan kum tam alo ve ve le ta tuna chuan adu zong tak mi pa tong fu se chuan avoi li nan pasal nei le popoi ati to lo mani chaw fan kol chu boi thak ti chang ania na thoka chuwa vereng alo ngai bok nen pasal thatak mamo ngoi na intrave to a thian tha te bula po pasal amamo je hi soi ve fo trin ma se ma pasal anei ten fu chi lo wang ro chuan a phim khur hle thung to a rem nei mai ero tum lo bur thung ti chuan kum sang ka kwa som ko pakwa lo her chuaka a na thona huna a tho puinu mei sia pakhat chuan an khuwa mi pa pakhat dron pem lu chu dai ni nen hian a hanin mel riat tira anin motiu chuan dai ni hian chu ti te lua in mel thra ati ran lawa aril ru po ni ran lo thian kom satlia kom chi ni na hring nge dai ni te sen na California rom pem lu thi a hming chu John Smith ania ani hi Ohio atanga rom pem lut ani a hrechiang tu te chuan mi fel tak ni nan soya motor siam na company a thokania kopui nei lo pathoi tharlam tak ani ome John hi thian siam thiam tak abula om nuam tak fiam thadu ve de umeini na ma hrechiang tu te chuan an soya heti chung hian ati ra chuan dai ni ril ruwa a thokna te chiam lo ma se kopui nei lo ve ta chu hanan in kom zi ve zela huling mo chen anin kom nu chuan zan khat chu John hian dai ni chu zan ria kil puya som ta dai ni po chuan alo rem ti ve mai boka hemi zana tang hian anin kara engamom chhotan ta di an pahnia in mel riat tir tu an thian nu chuan dai ni te pahni chungchang soin atir kha chuan ka thian nu hian John hi uk sak te chiam lowa ami padu zong pasal ta na alo mi thlang ani lo thumin thrila keila in kopui nei ri chuang lowa lovin kom mai te utin kan William pui mai maya ma se he rin lo devin hemi te pahning kar hi a tha chaudon riawin ka hria anin ton theina na tha tho tu berkania wang hian aruk tak chuan ke po ka loma ka thian te pani hian kopuyan momo ve a an momo nge ya ruwa man na ka siam sak thei hi ka lom khop mai enge mon an zel don ni ati John le dain te po anin rington chho zela an nun lui te in thil tonin an hlim dun ta phiana dai ni chuan tun ma in pasal pathum ngot alo nei to thu le atwan lo thu te soi siam siama John a point tun ma in nupui pahni ngot ani to thu te soin anupui masa jong nen chuan him takai nei tura in ngai lain anin nei tangari lo te anin kara harsat na om tana in nei ri zel theina anin thria lo wangin anin thathen ti asoya hemi nu hian anupui pahni na nei le a van roi thak takin anupui pahni na chukan serwanga boral thua soi thung John a hring nun bum bozet mai riat nu hian dai ni chuan a leina hlea John a hi adu zual pha deuh sot te pokan ti theang John a soidan chuan anupui pahni na hi athina la rei lo hlea ma se ti chung hian John a hian om dana chuan anupui thi ta hi sun lu tuk mel lo angreng loi sia dai ni nena ka ruk chung chaw anin zui man ti chuan John a hian dai ni chu nupui ni turin som zui ngal zat boka heti te vuta thilakal pui hi dai ni point makati lek zoka ma se kum thum lai nu thloi nu lo mang to ama chawin fanu en kol boxia hetia John an pui ni tura som ta ka chuan maktiang reng hle ma se dai ni point John som na hi anar phal ta big lo reipo rial lovin September changkha chakwa som ko pariat khan anin nei zui ngala thloi thum na le thloi ni na an ni to boka anin nei ni point an zaidun phian to an hunom hle tian thren te chuan an soi in nei na ten zo fel hu chuan dai ni point na pasal John a chen na in lama alut ve ngala ma se pasal hian an sitting room banga anun hlui lama thil thleng hria tang tur eng mo lo la tara dai ni chuan makatiang reng hlea an nu mela maktina mu wangin John a po chuan arang theyang berin ka frame tar ho chu kala thadon nia atia
aso yang chuan John po chuan rang takina frame lo tar te chu lo la thave ngal mai boka senior lama nu panun bul anan tran thar vele tu chu dai ani po aphur su su hlea ama in pasal voi thumngot alo nei sual to wangin avoi li nei chu fu ngei se ti hlea afu ngei theinan po thei to pachuwa ve boka tharia chungzat chuan hlim dun kher mai ma se tharia taral meu chuan an chunga van duina ron thleng tran tatat mai dai ni hi kopui nei tura duan ani ve lo ni don ti ol takanita voi thum ati sual to a avoi li na po engma ang don chuang lo ang ta hle mai me ni som paga sakha se kwa som kwa le pakwa nia hemini hian dai ni chuan hathona hmuna lo boi hlea heti lai tak hian mi papani smart taka in cheite chuan common du thun ron thrila heng mi papani te hi FBI lam mi an lo ni tlat mai hetia FBI mungin common ron du thun ron seita ka chuan dai ni chu bo hlea FBI te chuan dai ni chu thun zot tran ta apasal John chuan anupui pani na chungchang engtin nge hril ti ten zota dai ni chuan apasal John soyangin kan sarwanga thi ni thulo hril maya ma se FBI te chuan John anupui hlui chu kan sarwanga thi lo thu le anupui masa jok nen po in lungrual taka in threnan ni lo thu le apasal chu FBI in an chui mek thu an ron hril ta an thu ron hril hian dai ni chu wa han thong te reng em a chau pha ani ngal hula adam lo don ten a in thre boka tharia taral male FBI ten officer dai ni anong kom ma khachuan nu pahlim takan nia hunol an ne piang in an zindu na anun ol ne ang chu hlim takin an mang dun thrin ma se thariat lai arol le meu chuan dai ne tin nu pahlim na chu top don na ya lo ni tamai si dai ni chuan a thil ria chu oi har sa tia FBI meu in an pa an chui mek ani si chuan engamotak chu apasal hian alaka je pani aring box si ril rumumal po apul hi thei tameu ulo heti level hian dai ni tenu pa hian an mani pola in leituran zon lai mek alo ni boka hetian mani pola in leituran han zong ve tamai chu dai ni hlimwang lai tak an hiang he ma se heta po hian harsan nan tok le ta tho mai in leitu rang rang an kwal nuwa an mit laber leitura dilnan thelu nu reilo te a dai ni chuan kola donga phone soifia mai chi ni lo wangin aron betu chuan arang theyang peran office lamakal turin alo hrila dai ni po churang takin office lam pan chuan akalta a awathlen chuan in len dil la form an lo mu thu an lo hrila dai ni chuan engkim tluang takin akal done moti lain in nei tu te chuan a pasal credit zong zon lo antira phek som lai chani hiang he dai ni pasal chuan hun thong thonga leiba lo nga hlea arul mai lo wangin tunan in leitur po hi leitir nga mani lo thu an lo hrilta an mani pola chena tur in nei mai tura lo in ngai lain tuna chuan vanara angani le ta si dai ni ril ruwa boile ta map map le mai dai ni churang takina hoa an pa lo ho hun alo ngak tarana an pa lo ho rual chuan engwanga sum tam tham tak bange ni ti lo zot nga la apasal la chuan lam thatak tak siamin annu laka chuan ain soi film thei ta rama dai ni ril ru ero anuam fam kim che chuang lo aril ru nuam fam kim zan lo ma se tun main pasal lo nei fu to lo awangin tun tuma pasal hi chu do theina le hria thian sang tak ne na ena in thren lo dan rama ngai tu ve wang ani ome amang khachuni se dai ni hian pasal hi thren le ngei toang thatak chuan ani nei zui ve ta zel ria ma se hunaliam zela dai ni pasal John om dan le che dana chuan dai ni chuan makti deuh anga chhotul tul mai a pasal hian computer room ran aneya a computer ma hian huna mang tam hlea hemichin hi chu dai ni point mak ati ran lo ma se an pa computer room a han lu ve hian an pa chuan rang takin a computer lo of ngal zel ero makatia aril ru anuam lo tula ni aliam zela ache dan le om dana John point anupui bula soifia turanga tul boka nu palhim tak ni thrin kha tuna chuan anin kara kak om chhoutran ta dai ni fanu point apashon che dan le om dana chuan makti deuh alo muru ve renga ka pashon hi tir kha chuan ka ngai na hleya kanu mangai tu nia ka hriata wang khan ngai nat po katum na sareng ani kanu hlimna turani phot chuan tu po ni se thatakin ka pom zelang ti in ril ru ka siama John laka po hian that ka chhuwa ve na sa hle ma se ani nei rei tultula anina ka valen lu changa John om dan le che dana hian ril runom zan lo na ka nei ta fo mai
achan ero soifak tur ka hrechuang bik lo ati hetiril ruboi taka daini omlai hian FBI te chuan aron len chil lea apasal chungchanga thuchiang jok anon thrila FBI te soidan chuan John hian anupui masa te pani hi athat ni na langa mase evidence thata kan la nei lo wangin anlaman theri lowa hei wang hian daini chu film khu tura an du thun ron fil ani mase daini chuan FBI te thuron chu pom harsa ti hle mai an pa ka nge tonga he thu hi revelo ni chuan an pa lama tantlat chual tum ru le thunga John an thok zo lo ho chu daini chuan FBI te local thu le an thu sei te chu an pa rila John chuan FBI te chuan an thri chual wang ani arin thu soin FBI te hi dikfam kim tak an ni bik lawa ti sual changan nga ve ania keima chungchanga po hian thil hria sual an nei ani karing kathil ti sual ni me lawa hetiam min zui hi ke point makati lea nakina thu dik churon lang chuak mayang ril ru hadam demin lo omro tina nu pui chu hnema apasalin hetia tong thamon le taxi a chuan daini point FBI te thu soi a in an pa thu soi chu oi ta zoka Jonathan nu pui thatak ni chu tumzui le ta thunga engkim fel chhopur tura ngai lain daini chuan lekha dong le ta he lekha hian phone number pakhat aloin ziak boka he phone number hi arang theng bera beturin ale khadona chuan aloin ziak tel heng he a daini chuan tu phone number tak chu niang mo biak kherangai don emni le tin ni thum chung zet belovin ain ngai tua ani lina chuan a phone number don chu han beve ta nge nge a phone a anin biak zo mek chuan daini chuan a pasal la ka ril ruput mang zong zong chu a thlak dang lam chiang ta hle mai phone a va biak nu chuan daini hena chuan FBI te thu soi kha thu dik ania anupui masa te pani kha Jonathan nge ni na langa hei wang hian nang po Jonal ka lo film khur hle ang che ichunga eng po thleng thei nia a cheber thleng point ichunga hian a thleng lawang ti soya harsata chu wang chuan lo film khur hle ang che ati Jonathan na nupui thatak ni atum na chu ain thak dang lama tuna chuan Jonal ka tal chuwa ala katonga himdam chu thupui berani ta thung heti lai hian investigator te point John chu thuk zokin lo chui ve char chara ma se an duangin evidence ratak erol na nei thei lo thung John an nupui masa te pani ruang hi mu tur ala om lo miaw wangin John chu thuboi han siam sakngot thel na ne bik lawa ma se John hi nupui masa te pani thatu nge ani ti ero an ring het bur to thung evidence ratak nei tuman be mek lai hian rin lo lama tangin investigator te chuan puitun nei ta lol mai investigator te pui tura ron pe hi tu dang ni lovin John unau pa Michael alo ni reng mai John unau pa Michael soidan chuan au Michael hian thing rem trajet mai siama he a thing rem siama hian anupui masa jok ruang chu da tha ma se he thing rem hi aum na chin hriat lo thua soithung investigator te rin ang ngei in John chu nupui pani thattu ani ngei doni na lang he thing rem hi zon chua achunga ruang om chu fin fiani ma chuan Jonal ka thu boi siam sakngot thei an lani bik chi si lawa hei wang hian investigator te chuan he thing rem zon na hin tran le ta a ma se zon mu mai thei ero alo ni ozong si lo an be dong ti chuan state franga police se chu le khan thon kwal ta a an le kha chuan an state huam chunga thing rem achunga mi hring ru ro om an lo humialem ti chun zot tel ta zel boka hetiaram pum huwa pan zon ta ka chuan Indiana he thing rem hi mu ani thun freta he thing rem hi kong sira lo oma achunga chuan mei chia la upalo tak ruang om boka ma se tu ruang ya tian fin fia theilo wangin Indiana police te chuan aminga lady in the box tin an lo soi mai train investigator te chuan he thing rem chunga ruang hi rang takala in an endik ta a atopa chuan John anupui masa zo Janice Hartman ni ruang ani ngei ti fin fia ni ta a tuna chuan phatrol lovin John chu nupui masa jok thatu nge ni ti in thuboyan siam sak thei don ta e October ni thum kumsang hi khan John Smith chu an hathona huna manania tual tha thuboi siam sakani ta a athuboi hi thakot nuwa ngai tuania July sang hi le pakhata ko chuan John hi anupui masa Janice thatu nge ni ti in thiam lo chantira adam chung voi som panga lungin tang turin achung thu rel sakta ni John nupui pani ne ro tun thlengin arwang mu chua alani lo thung John hian nupui masa te pani hi engwanga thatngot nge ani soilawa investigator te rin dan chuan John hi meiche chunga thunei na pum hlum nei du mi
mei chia to phot chu athun huaya da tum tat mi nia he wang hian anupui masa pani te khan athuan hnia lawanga athin rim chuan anupui masa pani te hi athat tamai ni na lang FBI la minan chuizi renga wangin aum na masa Ohio train California hian rom pem luta mase FBI te chuan aum na ron chui zelin atopa athil ti sualian takle athuruk te nom takle rap thak tak chun chui so sakta ni John anupui pathum na dai ni chuan ko thutluk na chungchang soin kapasal kha kaloring M3 na ani nen khan tarkun thlenga in nei turin kalowing ngai mana mase ka beise ngotin thila thlengta silo anupui masa te pani kha no pangte ten nia ka ngai tu le thian ka hoi tak zet ani anchunga thil thleng kha ka chunga po thleng teu hle ti ka hria thian ka hlau thong le hle mai mase wa nei thak takin a hun taka chan him ka ni ta hlau ani ko tu thlukna hian soisel tur ka hrelawa ka pasal hian a phu tok hremna mudon nin ka hria ati tuna chuan dai ni hian kopui dang anei le towa hlim takin na kopui nen hian anom dun meka tun tum chu dai ni po hian tarkun thlengin adam pui ngei to be se ang